Mathaia bungthum atang hian Lalpan enge min zirtir dawn i lo thlir ho teh ang u. Tin chung lai chuan Baptistu Johana chuan, Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e, tiin Judai thlalerah thu hrilhin a lo kal a. Amah chu a ni zawlnei Isaia'n, Thlalera mi au rawl chuan, Lalpa lam lian sial ula, a kawngte tingil rawh u, a ti, tia a sawi a kha. Tin, chu mi Johana chuan sanghawng sei hmul puan a sin a, a kawng chu savun kawng hrenin a hreng a, a chaw chu khau khuap leh khawi zu a ni. Chumi lai chuan Jerusalem khua mite, Judai rama mi zawng zawng te, Judai lui dung vela mi zawng zawng te chu an chhuak a, a hnen lamah an kal a, an sualte thupa chawiin Jordan luiah chuan a hnenah baptisma an chang ta hlawm a. Nimahsela, Farisaite leh Sadukai tam tak a baptisma chang tura lo kal a hmuh ve leh an hnenah, Rul thlah teh u, thin ur lo thleng tur hi tlansan turin tunge zilh che u? Chutichuan sim hming pu tlakin rah rawh u. Abrahama kan thlahtu a ni alawm tiin inngaihtuah suh u. Pathianin heng lungte hi Abrahama thla te a dintir thei e ka tih che u hi. Tun apangin thing bul tinah hreipui an dah ta. Chutichuan thing tin rah tha a rah lo apiang an kit a, meiah an paih thin. Kei zawngin insimna turin tuin ka baptis thin che u a, nimahsela ka hnunga lo kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. A kutin sisep a keng a, a hruih a zap fai hliau ang a, zemah chuan a buh a khung ang, a si erawh chu mei mit thei lovin a hal ral ang, a ti a. Pathian hmaah i kun ang u. Kan Pa vana mi, i thu ngaithla turin kan thinlung min hawn sak la. Baptistu Johana atanga min zirtir i tumte kan nunah hmang chhuak thei turin hriatthiamna min pe la. He hunah hian Pa in a fate a biak thin angin min biakna hunah lo hmang ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Mathaia bungthum hi tin chung lai chuan tiin a inṭan a. Kan hriat tur chu Mathaia bung hnih leh bungthum inkarah hian kum 25 aia tam a tla a. Isua pianna thu aṭangin a rawngbâwl ṭanna chanchinah kan zuang lut dawrh mai. Baptistu Johana chanchinah lut hmasain Isua rawngbâwlna a kawng sial hmasatu a nihzia kan hmu. Johana rawngbâwlna laimu chu simna a ni. Tunlai Kristian ten simna chungchang kan hriatthiam theih nan Mathaia bungthum hi zir chian a pawimawh hle. Chang khatna, Tin chung lai chuan Baptistu Johana chuan, Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e, tiin Judai thlalerah thu hrilhin a lo kal a tih kan hmu a. Johana thuchah laimu chu simna a ni tawp mai. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e tih kha a sawi nawn fo ringawt mai a ni. Simna chungchangah hian hriatfiah tawk lo kan nei fo thin. Thenkhat chuan pianthar tirah vawikhat sim hi tawk angah kan ngai a. Thenkhat erawh chuan simna awmzia chu kan sualte avanga inthiam lohna neih hi emaw kan ti thung. Simna hi Greek tawng chuan metanoia a ni a. Metanoia tawngkam hi ngaihtuahna, feeling sawina tawngkam a ni lo. Inthiam lohna leh rilru nawm lohna satliah lam tawngkam pawh a ni lo. Metanoia simna chu Thil tih sawina a ni. Rilru inchhirna avanga thil tih dan thlak a kawk zawk a ni. Tirhkoh Paula'n Korinthawn hnih bung sarih chang sawmah khan chiang taka min hrilh chu, Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhir awm loh tak a ni. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk thin. Simna hi inchhirna ringawt a nih chuan helai chang hian awmzia reng reng a nei lo. I sualna avanga Pathian hmaa inthiam lohna, inchhirna nasa takin rilru thlakna leh thil tih dan thlakna a hrinchhuah zawk hi simna chu a ni. Khilai changa Paula'n a sawi tel khawvel lungngaihna a tih erawh khi chu kan sual pholana a awm vang ringawta inchhirna satliah a ni. Pathian duhzawnga lungngaihna a thleng pha lo. Pathian duhzawnga lungngaihnaah erawh chuan sualna in Pathian rilru a ti na tih a hria a, chumi avanga a rilru thlaka a awmdan thlakna in a zui bawk chu a ni. Mathaia bungthum chang thumah chuan amah chu a ni zawlnei Isaia'n thlalera mi aurawl chuan Lalpa lamlian sial ula a kawngte tingil rawh u a ti tia a sawi kha tih kan hmu a. Tunlaiah chuan kan kawngte a mamin a ngil tawh em em mai a, khaw dangah pawh awlsam takin, chak takin kan zin zung zung thei tawh a, a khuar hlek a awm pawn kan phun chuah chuah nghal thin a nih kha. Zohana te hun lai chuan hetiang hi a ni lova, Rom ho khan kawng an sial a, an siam thin a, a tha thawkhat viau va, mahse an enkawl chhunzawm lem lo thin. Lalin zinna kawng bik a nei thin a, Lal lam lian te an ti bik a. Lalina chung kawng a rawn zawh dawn chuan mipuite hnenah thuchhuah an siam thin a, Lal lo kal tur chuan a zinna kawngah buaina leh rokhawlhna a tawh loh nan kawng chhia hnawh tur te, tihfai ngai te tifai a, a tul apiang thawk turin thuchhuah an siam thin. Unaute u, kawngte a sawi hi kan thinlung a sawina a ni. Lal lo kal tur nen in inkarah daidanna a awm loh nan in thinlung lo thian fai rawh u, lo ti ngil rawh u a tihna a ni. Mahse daidantu a awm thin avangin a tih tur a ti thei lo fo thin a ni. Chuvangin lal a lo luhna turin in thinlungte lo buatsaih ru, lo inhawng lawk ru tiin min ngen a ni. Chawlhni a i inkhawm hmain i thinlung i buatsaih hmasa thin em? Bible i chhiar hmain i thinlung i buatsaih ngai em? Inbuatsaihna hi pawimawh asin. Ka fate zinga pakhat chuan Bible ka chhiar hma a, Lalpa, i thu hmangin min be rawh tih a tawi te tala ka tawngtai leh ka tawngtai loh kar hi a la hle thin a ti. Danglamna nei miah loin chawlhni inkhawm banah i haw leh tawp thin em? Kum tam tak hnua ka thil zir chhuah chu thu ka sawi chhiat viau chang a awm a, a zia ve reng mai ka tih chang a awm bawk. Mahse ka chian em em mai chu thlarau thianghlim hnathawh hi ka sawi that leh ka sawi chhiat hian a dang pha lo tih hi a ni. Ka sawi tha emaw sawi tha lo emaw mi thinlung inhawng taka a lo kal chuan thlarau thianghlim chuan an mamawh a pe thin tih hi a ni. Lalpa ka va sawi che em, ka thusawi zawng zawngah tih tlak loh ber aniang, min ban tawh mai rawh ka tih vawng vawng chang a tam. Mahse maw a mak asin, chuti chung chuan email te lehkha te ka dawng a, chawlhnia i thusawi kha ka ta ni sawi a ni, min dek zar mai, i thusawi ka ngaihthlak tawhah chuan tha ka la ti ber tih te ka dawng leh lawi thin, ka va tlawm thin chiang em. Min hai a ni lo maw ti ka ti thin. Mahse maw ka performance lam a ni lo. Pathian chu a rinawm em em a, thinlung inhawngah chuan Thlarau Thianghlimin in hna a thawk mai thin a ni. Changlina ah Zohana chuan sanghawng sei hmul puan a sin a, savun kawng hren a hmang tih kan hmu a. Chaw atan khau khuap leh khawizu a ring tih kan hmu leh a. Mi rethei chaw a nih chu thlalera a chen vang te pawh a ni ang. Matthaia na tarlan chhan pakhat chu thuthlung hlui Eliza nena an inanna thlunzawm a tum vang a ni. Johana pa Zakaria hnena vantirhkoh inlarna Luka bung khat chang 70 a kan hmuh chu, Tin pate thinlung chu fate lama hawitir tur leh mi tihmawhte chu mi fel tak finna lama hawitir tur te, Lalpa tana mi lo inpeih tur te a buatsaih turin Eliza rilru leh thil tih theihna puin Lalpa hmaah a kal ang a tih kha. Zohana Ministry chu mipuiten Pathian thu lak luh an inpeih theih nana buatsaihtu a nih chu. Zohana chu Eliza rilru leh thil tih theihna puin a lo kal dawn a ti bawk a. Eliza leh Zohana hi thu dik huai taka ṭan mi, mi an hmaichhana chhuah chhal mai pawh hreh lo ve ve an ni a. Polite vak an tum lem lo a, Zohana hian mipui nawlpui a chhuah chhal a, sakhaw hruaitute a chhuah chhal a, a rawngbawlna tawp lamah phei chuan Lal Heroda a sawisel a, a tan phah ta a nih kha. Mi a khin hreh lohna vang tho hian a lu an tan sak ta nghe nghe a nih kha. Changana ah chuan chumi lai chuan Jerusalem khua a mite, Judai rama mi zawng zawng te, Jordan lui vela mi zawng zawng te chu an lo chhuak a, a hnen lamah an kal a, an sualte thupa chawiin Jordan luiah chuan a hnenah baptisma an chang ta hlawm a tih kan hmu a. Baptisma tih tawngkam hi Greek tawng baptizo atanga lak a ni a, hnim pil, hnim phum tihna a ni. Kum za vel kal ta atang khan kohhran thenkhat chuan tuithlawr leh theh tein baptisma an chantir thin bawk. Juda te hian Jentail te hi ui ang lekah an ngai a, chhandamna, chan emaw, vanram pawh kai ve thei tura an ngai lem lo. A hun lai mite tan chuan baptisma kha thil thar a ni lem lo va, sakhaw thila inthenfai dan chi hrang hrang an nei nual a. Mahse baptisma erawh hi chu Juda te tan ni lovin Jentail, Pathian ṭih mi, Juda sakhua a inlet duh te tana inthenfaina a ni a. Baptisma an chan ngei a ngai ṭhin. Johana a lo lang a, Juda-te chu Jentail-te mi angin baptisma in chan ve tho a ngai a rawn ti ta si a. An lungawi lo hle ang. Juda-te tan chuan a tlawm thlak hle ang. Judate chuan baptisma chu an chan chuan, Jentail-te ang lek ka ni, ka ropui bik lo, ngaihdamna ka mamawh ve tho a ni, an tihna ang a ni. Mahse chu inngaihtlawmna, chu kehsawmna chu a ni Baptistu Johana rawngbawlna hian thlen a tum chu. Luka bung sarih chang 24 atanga chang 30 ah chuan vantlang ho leh chhiahkhawntute chuan Johana thu an hriatin Pathian thil tih dik tak chu pawmin baptisma an chang hlawm a. Farisaite leh dan hremite erawh chuan baptisma chu an chang ve duh lo tih kan hmu. Heng changte hian min zirtir chu inngaihtlawmna hian kan thinlung a thlak thin tih hi a ni. Tuia kan inhnim phum avang khan Pathian nena kan inzawmna kan nei ta thut e tihna a ni lo va, tui khan thinlung thlak theihna a pai tihna pawh a ni hek lo. Tui lam kha a ni lo, ngaihdam ngai ka ni tih thinlung pu chunga tuia luh zawk kha a ni. Ka bo a ni, chhan chhuaktu ka mamawh a ni, Pathian ka mamawh a ni tih thinlung putna ngei kha a ni. Chutiang rilru pu thinlung inngaitlawma baptisma changtute chuan Isua a lo lan khan a zirtirna te kha an dawng duak duak thei ta a ni. Mahse, baptisma chang duh lotute, rilru inngaitlawm lote, Pathian mamawhna nei inti lote chuan he Isua hi misual chapo a ni i that ang u an ti ta nih kha. Chang sarihna ah chuan tin Farisai te leh Sadukai tam tak baptisma chang tura lo kal lo kal ve a hmuhin an hnenah, Rul thlah teh u, thin ur lo thleng tur pumpelh nan tunge baptisma chang tura fuih che u tih kan hmu. Farisai te leh Sadukai te hi mi chapo leh fel intih em em an ni a. Mosia dan neitu kan ni. Mosia dan zawmtu mi famkim te kan ni. Mi fel famkim chungah engvangin nge Pathian a thinur teh lul ang tih rilru pu mi an ni. Johana hian hei hi a hmu tlang chiang hle a ni. Chutiang a nih si chuan engvangin nge an lo kal ve? Engvangin nge an lo inlan ve si? Farisaite chuan mipui punkhawmnaah chuan tel ve zel an duh a. Pathian hnathawh thlenna hmunah chuan inrawlh a, Pathian leh mihring inkara palai, sakhaw mi dik tak an ni a an inngaihna chu tih lansar an duh thin a ni. Mipui zingah Johana a tla na fu tih an hriat chuan inhnamhnawih an tum a. Johana'n enge heta in lo tih ve rul te u a lo ti mai si a. Rul ang maia tur pai an ni lah tak a. Johana chuan helai hmunah hian simna a thleng a, in insiam tha dawn a nih loh chuan lem chang turin lo kal suh u, thu che in sim lo ula, in rilru thlak hlauh rawh u, in sual kalsanin Pathian lamah hawi kir rawh u, in sim, in simna chuan rah pe chhuak bawk rawh se, a ti nih chu. Kan sawi tawh ang khan simna chu inchhirna satliah a ni lova, rilru leh thil tih dan inthlakna zawk a ni. Thu tha tak tak in sawi phenah hian tih tak zetna nei rawh u tiin Farisai te chu a cho a. Johana hian an pawi sawi a hreh lo miah miah khawp mai. Mi thil ti thei tak an ni a, Farisai te chu an sakhuana lama hotu hotu leh hruaitu te an ni a. Sadukai ho erawh chu Israel politics a inrawlhna thuk tak nei te an ni bawk. Chuvang chuan mi nazawng han sawisel ngam kha an ni lem lo. Mahse, Johana hian anmahni a hmu chiang a, an beiseina te chu beiseina beidawn thlak a ni dawn tih a hmu chiang hle. Dani zawh famkim a, mi fel, mi tha i nih chuan vanram i kai ang tih hi an beiseina beidawn thlak tak chu a ni. An beisei dan chuan rorelna nia an thil tih sual leh an thil tih that te bukin a awm ang a, an tih that lama rih zawk chuan vanramah an kal ang a, a rih loh zawk hlauh chuan hremhmun lamah liam a ni mai. Mi tha tak ka nih avangin vanram ka kai ang kan tih chuan tunlai Farisai ang rilru pu mi kan ni tihna a ni. Kristian nun mawi an neih chhan pawh Pathian tlawn lungawi an tum vang mai mai a ni. Rorelna nia an sualna te aiin an felna te a buk rih nan. Hei hi beiseina dik lo chu a ni. Hemi avang hian Johana chuan, Ngaithla rawh u, sim ula, Pathian lam hawi rawh u, ring tlat ula a ngaidam duh che u, beiseina thar a pe duh che u, a ti lawm lawm a ni. Tirhkoh Paula'n Rom bu-ah khan, Dan thute chu dan hnuaia awmte chunga hman tur a ni tih kan hria. Tuman engmah an sawi theih lohna tur leh khawvel hi Pathian rorela awmna turin dan zawm that avangin tumah Pathian hmaah thiam chang pha an awm lo. Dan avangin miin thil an tihsual an inhrefiah thin a ni tih a ziak a. Kan tlin loh zia min hriattir nan Pathianin dan min pe a ni zawk a nih chu. Dan chu kan taksa rih zawng kan tehna weight scale ang a ni a. Chu inbukna scale chuan i rih zawng chiah a hriattir theih che a, i rihna a tihhniam sak thei lo che a, a tihsan sak thei lo bawk che a ni. Exercise leh in diet i mamawh zia a kawhhmuh thei chauh che. Chutiang tho chuan thuthlung hluia Pathianin dan min pek te hi mahni inbuk nana hman tur a ni a. Thiante u, thuthlung hluia dan in chhiar hunah in fel loh zia a hmuh tir che u chuan Mosia danin in nuna a tih tum a hlawhtling tihna a ni. Dan zawm that avangin tumah Pathian hmaah thiam chang pha an awm lo, Isua kan aiawhtu avang chauha chhandam kan ni. Changkuana. Kan pa chu Abrahama sin in lo ti dah ange. Ka hrilh a che u Pathian chuan heng lung hi Abrahama thla a din thei a ni tih thu kan hmu leh a. Pathianin Abrahama kha mi felah a pawm a, Abrahama thlah te an nih avangin Pathianin mi fel angah a pawm ve ngei ang tih hi an rinna a ni. Abrahama thlah te an nihna kha hremhmun pumpelhna certificate ah an ngai a nih chu. Abrahama chu hremhmun kawngka a lo dingin Juda mi kawngbo hremhmun lam pan palh awm apiang te lo chhan chhuak turin a lo ding ang tih hi an ring tak tak zuk nia. Hetiang rilru pu mi hi kan ni ve em? Kei chu Kristian chhungkua atanga sei lian ka ni a tiin ngaihṭha takin vanram kai tura i inngai ṭhin em? Kristian chhungkua ṭha tak aṭang pawh hian Isua chhandamna hi a hnawl theih lutuk. Lal Isua Krista hi i tan bik liau liau khan tunge a nih tun hunah ngei hian tih hi a ni zawhna pawimawh ber chu. I lal leh chhandamtu a ni em? Kraws-a i aia a tuarna kha i lo pawm em? A nih loh chuan hremhmun bak kawng dang a awm lo a nia. Chang sawm pakhatna ah chuan, Kei zawngin insimna turin tuin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnunga lo kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve. Johana hian Isua hi a focus chiang thin asin. Jordan luiah ka baptis cheu a, a tha e, ka ti ngei ngei tur a ni. Mahse lo kal tura hi chuan Thlarau Thianghlimin a baptis dawn cheu a, Kei chuan ka hnimpil che u a, ani chuan meiin a baptis dawn che u. Isua a ropui zawk ngei ngei na turin an rawngbawlna a teh khin a, Kei chu mi ngaisang su, kei chu hmahruaitu mai ka ni. Keimah min en lovin Isua en ru, ani chu a ropui a, thil a ti thei a, a hmahruaitu tura rawngbawlna min pek pawh hi ka phu hlawl lo, a ti lawm lawm a. Chang sawm pakhatna, Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u, a tih khi. Mei chuan Thlarau Thianghlim a entir a, mei chuan min thenfai hna a thawk thin. I nunah thil hnawk kawl i neih chuan Thlarau Thianghlim mei chuan a halral sak dawn che a ni. Chang sawm pahnihna ah chuan a kutin sisep a keng a, a hruih a zap fai hliau ang a, a zemah chuan a buh a khung ang. A si erawh chu mei mit thei lovin a hal ral ang tih kan hmu. An sisep hi kan sisep ang a ni lova, tiang sei tak a hmawra fork awm ang deuh hi a ni a, a si leh si lo chu an zuk thal lawih a, boruakah an vawm chho a, thli thaw chuan a zang zawk chu a len bo thin. He tehkhin thu awmzia chu lak hranna entirna a ni. Mathaia bung 13 chang 40 pasarihnaah chuan vanram chu lenkhang, tuifinriat, tuifinriata dena chi tinreng fun khawmna ang chu a ni leh pek a, chu chu a khah ve leh a kamah an hnuk chhuak a, tin an thu a, a tha zawng chu bawmah an la khawm a, a chhia erawh chu an paih a tih kan hmu. Mathaia bung 20 panganaah chuan Beram vengtuin kel zinga ta beramte a hlir angin anni ho chu a hlir ang a, beramte chu ding lamah a dah ang a, kelte erawh chu vei lamah a dah ang a ti bawk a. Beramte chuan Pathian fate a entir a, Kraws ringtute chu. Kelte erawh chuan Isuan Kraws-a min thawhsakna pawm lotute a entir thung. A mite leh amah dotute thliar hrana an la awm dawn thu a sawina a ni. Thliar hranna a awm hnu chuan eng nge thleng ta ang? Hman tlak loh buh si te chu hal ralin an awm vek dawn tih kan hmu. Bible hmun danga a rah tam leh zual nan a peng thenkhat a paih ang kha ni lovin hal ral tih chhiat, tih boral a ni helaia a sawi hi chu. Isua leh Baptistu Johana leia an lo pian hma kum za chuang daihah khan an inkungkaihna hi zawlnei hmanga puan chhuah a lo ni daih tawh a, chutah chuan mei leh rorelna chungchang pawh sawi chhuah a ni. Chu chu Malakia bungthum chang khat leh chang hniah hian heti hian kan hmu. Ngai teh u, ka tirhkoh ka rawn tir a, Johana a sawina a ni a. Ka hmaah kawng a buatsaih ang, Isua a insawina a ni leh a. Tin, in zawn Lalpa chu a biakinah a lo kal phut ang. Ngai teh u, thuthlung tirhkoh inlawm em em chu a lo kal e, sipai hote Lalpa chuan a ti. Amaherawh chu a lo kal ni ah chuan tunge tuar zo ang? A lo lan hun ah chuan tunge ding thei ang? Ani chu rawhtuina mei ang leh puansutute sahbawn ang a ni si a. A lo kal ni chu tunge tuar zo vanga tunge ding thei tur te chu? Isua'n Kraws a min tihsak pawm a nunpuitute chauh hi kan ni. Rorelna ni ah chuan i thil tih sual pakhat pawh hi a hriat sak dawn lo che. Pakhat mah a tarlang dawn lo. Pakhat pawh a sawi chhuak a nih chuan Kraws a a thihna leh thawh lehna khan a za a za in a chhandam lo che tihna a ni ang. Kraws a a thusawi tawh ber a kin ta a tih kha. A chiang zawkin han let ta ila, a man ka pe kim ta, paid in full a tih kha a sawi mai mai lo a nia. 100% in an sual man zawng zawng hi ka pe vek tawh a tihna a nih chu. Mi fel leh mi tha kan nih vang ni lo, thil tha kan tih vang pawh ni hek lo, chet sual hmang ni si hi Kan chan hi a ropui asin. Kan Lalpa nia chuan kan tuar zo bik dawn, kan ding chang dawn bik a ni tih hriatna hi a va han hahdam thlak em. Thil tha kan tih avangin vanram kan kai dawn lo, mi tha famkim Isua kan lo pawm ve vang chauhin vanram kan kal dawn a ni. Lalpan malsawmin thlamuan che rawh se.